ZPM intodelh an changani chuan Kawlphethaa intodelh tura hmalak ani dawn ti an soi. ZPM ticket aizol khopui chung bial then khata ding tur nula beril van nei sangi Dr. Vanel thana pulal nging lawa mar pubila chanzawale puti bisil ven chung aten ven kan aizol press la pa thar la khom tu te komin malak an tum dan an soi fia an party in pathia le mi puizara thuneina an changani chuan Kawlphethaa intodelh tura hmalak ani dawn ti an soya Kumin August la Assembly Session Zone Chana Changin Mizoram Kawlphethaa megawatt sangli vel siam theni lain an mamo za pasari vel chau an la siam thei chothil pui takani wangin Kawlphethaa intodelh tura hmalak chu an nahma saber ni don tian soi an nahma sa ni don tian soi Kawlphethaa man pek lawa wanga state dangin Kawlphethaa min ron pek na ti topa anon vo thin chu thil shom takania Mizoram budget tam tak kalral na state danga tanga Kawlphethaa le ngai thin chu ti tlem ani chuan sumin deilo na po aziam thei be se ani ati lir thei kai noi ai zong te ham thatna tur por wa manan tum ti ZPM candidate te chuan an soya lir thei manga ai zong te chuan labor ses manga ham thatnan don ve theilo wangin vet on POL atanga an ham thatna tur ro man sakan tum thole an har sat na che shang pollution test permit replacement bus terminal special road permit le thildang te chu Association Shwai tu tinen in Beremachin Feldan ngai to ani tur thuan soi Mizoram chu mitai madin chhuana rama an siam dona bana kai handholding policy mangin din chhuadu te chu an tran pui dona sum tam tham an mamu a loan an la duani po in sarkar chu guarantora atan tur thuan soi ZPM candidate te chuan tuna Mizoram din mun enin danglam na siam hun to chu danglam na siam tur chuan ZPM chu mi puirin berle mitfuk na berani wangin Mizoram mi puide chu be sei na tharne an vote lutak pevek turin an ngen ani